Sanghalin mishing tonga ria puvan lal lian a thil ton sangkha zakwa somkwa kumvel kha ani to me kan lo a hian ngal rual an chuak fo maya tlai kha chu ka chang ta a tim hlim u nau mel hai hun vela hian vaulam atang hian ngal rual chuan ron chuak ta nge ya tha a en wa wangin ka hmu theya api khoi chal tak mai hian a ron hruai ani kan kap chu ka silai tlol ta tlat peka ka silai thom hria in an tlan dar ta chum mai tlan na lam tur ber po hrelovin anin nek boina sa hle boka ka silai chu kan kau thale a ala puak thei ta chuang der lo amu chu ka phor wata adang ka han thun thale a han ka le ka tum chu pakhat thi thamuang deuh hian a oma tlan na chang po a hre hau lo uluk takin ka tin rana ka mai ka tum lai chuan ka leina ta tlat mai ka mai ta lo chuan ka thlir ta reng ringot mai ani kalampan chuan ala ron kal ta deuh dewa ni danga ka hriat thin ho chu kan thom an hriat chuan a biling a balangin an tlan chat thuai thin kha an si a chutia angam em mai chu mak ka ti hle ka kap du talawa sum ruklai tur chu ani yang alo hnai deuh nu chuan heta local te iwangam ve mole ti in mihring biak takin kalo bemol mola miron pan hnai zela kabula chuan hok dot pa hian a bok ta hle mai ania azang te chu ka chula mi be itum emo tlan chiat tum omin a om reng lo a taksa te chu ka en kuala a thau fu mai rei deuh hnuah chuan ka ril tam ta dewa thlama ka chodon kal toro ka tia a tho hluaya vaulama chuan a kal ve mai boka hei tong te po i hriat thiam reuh hi mole ramsa chu ni boxia i mak reuh hle mai ka tia wawa alu thlengin ka thlir zuya a kaliam hnu chuan thlam lama ka chho san ta ani thlama chaw tlem ka bara in lampanin ka ho zui ta a khuwa thim viau to a lo fing khat om vel ka kal hnu chuan ka hnunga min zui tu a oma ka lai chuan kan en kual vela ama takla chu hmu tur om der si lo ka silai chu amu thun sa in kap mai thei turin ka vuan deuh renga sa alo ni hlo chuan ka ngei ka tumani achangin ka sira akala achangin ka hmalam dewa ari boka kan dinga kan ngai chang deuh wang thina ka dinero chuan sathom chu are le dei loya engemu chang chuan sa ani rin lo na te po chu ka nei rum mai thui tak min zuya lam lian ka thlen hnu chuan are zui ta ani khatiang em ram sangam kha kala hrengai lo tam tak chuan han zel din deuh sela lasi emo ram huai lama te po an chhuat thei mai ome ram lama chuan thom riwa tam thina doi zeb deuh tan phei chuan ram huai thom ti tur te po a om nok ome tum khat chu kan nu pa in kan riaka nu lak tu lai nia na po kan erviau mai tlai kan han bang chu kan nuin bai te an chuanga zanria kan ei zui ta ani ram riak zanria ei hun chu khatim hnu ani thin kha kan nu cho ei kham thlam kai trena kamawa thua chuan chu ulian ral le lama chuan tu nge in ni an ti lo mo han ngai thave ma te tu nge in ni ati mai atia eng dangan ni lovek tui tu ram mai ni chu ral khat dewa tang chuan chiang vak lovin tu nge in ni ti ni om tak hian a hriat ve theialom katia atir kha chuan a hlau viau dona a hriat chiam hnu chuan a hlau le talo kan han mu a rei vak lawa chuan thlam chu en soi ta ngek maya kan nu chuan a hlau dewa a ri deuh phata chu ulian engin nge thlam soi atia muang changin ka thawa ka lai chuan kan en kual vela atira chuan hnoi lam chau ka en na wangin engma ka hmu mai lo a chung lam kan en kual le chuan thlam liang top tlem a lor deuh lai a hian chimbuk hi a letling zongin aloin khaya chuti in khai chung chuan aloin then thin alo nia thlam te chu in pa ngai angin a sak phung po kan uluk lem lova a han then la deuh chuan hing loi thei om reng po ani pona tang chuan hei chimbuk mai ni hi mole ka zuk tia kan nu oi lo deuh chuan do lo mai te chimbuk te tak te in khati chiama thlam soi thei thu om su atia i oi lo le ron en la ka tia a ron ena min hial zui ta lawani ka thian pa kai a thi zui ziak tu thleng liana thingtlang mi kan nia kutna thokai zong kan ni
lo hi kan nei kum tin thina sangkha zakwa somkwa pasari pokhan kan khoram vai kai mual kan ti mai chu lawatan an the a tin ni mun kan neya unau pahni kan ni a kanau hi mei chi ania kanu le kapa hi kan no pan line anin thena kapa chuan nu pui dang nei le a kanu hian pasal dang nei to lovin min tul pui ta a mei thai fa ma ni la kan phak to ka kanin da niam ngai lo ram tang rual kan ne atangin ka thei to pin na ka thoka mi te phalo mai la khosak har salutuk ero kan ni san lo pathian zara kan ri sel na te atha a kan unau kan tho chuan kan ei khop chu kan thok chuak ve hle thin vai kai mual nei kum hian ka thian pa nen kan in lom thina tum khat chu riakin kan in loma kan lowa kan riak masa a nu lak lai ania chu lan na hle mai kan lo kan zo hnuwa an lo lama kan riak ve le a chumi kan ria tum chuan a khuwa sik na sa hle a atira chuan kan nuam sam lo deuh riau mai ka khuwa sik deuh ser sera atia na chok na kan ken te chu a eya azia ve le mai ani zan khat kan han mu chu zan lai atal ot maya a kai ni deuh ber hian ka hria a ka boi pui ta vata aleya chu hlu ya a se betiti tamai si aleya se nar ka hlau box si chuan a phei khok chu ka se tir ta a pang han khoi chuan a khuwa sik lo a tong vai nok noka a sei bere ro hriat thei si lo hian a riat nok mai a chang chuan a rak deuh ruai mai boka rei deuh hnuah chuan a ron zal le ta a ron har tha le ta na i neem ka tia nei lem lo atia i khuwa sik lo ti ro ka han ti chuan a ruk chuan a sik deuh emoti tur hian a om thil dang chuna ka nei lem lo atia na chok nei ei hrim la nak tuk kho ena ho mai ila a thain ka ring ka ti chuan ka zia le mayang kho sik satlia ta chu a re ve le mai alom atia hemi zan hi ni lai zan nin ka hria jing kan han tho chu na nei om poina lang lawa kan ho mai don em ni i thalo riau in ka hria in a zual pha chuan a poi hle don sia lo te chu kan unau poin kan lo zuk thlo thei ang chu mole ka ti la in adu box si lo chu mini chuan zan lam thleng in engma har satna kan nei lawa a khuwa sik lawa a boi zui ta lo zir top ni a chuan jing kar kan han bung zo tuk thuan ei tura thlam kan pan lai chuan a tluwa a tal ora a kai chu ani zui ta kan chung ko kan hrisel awang in dam lo han boi pui la chu ka thiam lo em mai box si thlam lama chuan ka pom chawa a kut le ke te chu kan nuai nok noka han boi pui vak dan ka hra si lawa a hre om hle mai a tong vai ni a rei deuh hnuah chuan a zoi ta a ka bemul mola min chang mi lawa ni kho hrelovin a om ta ani chutia kan om reng chuan a thadon lovin ka hria a kai tho tumin kan soi nok noka aron khong ota ameng pol ta vaka thlenga son local ati chul mai boxi tu te mo local khoya nge anom harro i harem katia son ron kal ania atia aw tang chuan a hlau hle ani ti a hriat hlau ma ta che ka omalom khoya mo anom kan sa dar nuanga ani mai alom katia atong vai nuwa mule amala nei thei meu lo apang ka han khoi chuan a savur maya a khosi ka sang hle ani ti a hriat kamang ang ta dewa kan ri ta chu ka wa awa an lo tlan khom hloma chu mi hnu chuan kan zon ho zui ta ani khuwa kan han thlenga kan khuwa dam do ina om ve lo wangin kan kho then om dam do ina kan kalpui ta ani khosik pui thluwa ka lut an tiang chi kha ania mizo dam doi tha an tiang chi chu akan tu te apiang deuh tho khan an ron kenga ni khuwa hria to lo wangin engma la chu alem thei to si lo dam doi ina ni hni a oma a boral zui ta atin ta chu aduk veka a he aduk vek boka chuti an boral tamai chu a hre om ka ti in ka tuar hle mai ka ngai tuana thil tam taka lo luta ram huai ti boi an tiang chi te hi nat na mak takan nei wanga om ani mayangem ka ti thin mizo te ngai dan chuan mi nat na tuara an han boi deuh te hian zolan nei amo ti boi tu an om nia ngai na kan nei deuh thin ni in ka hria mo thala ka alang ve lo ziak tu mek mangai zuala changte darlon bula in nei thala ka mo nu thalang thei lo ti vel kha ka chung te darlon ami ka zota heti hian min hrila ami pa kha ai zola azina tum kha chu thingpui dora a chola
chuta khanu kha atonga a hmel du zong takalo ni a anin bia phone number te anin pe a aizola a cham chung chuan anin zui na sa hle a ti chuan a ru hota a he nu hi a chilbur awangin in nei na po an siam nga la anin nei ni hian thla an lange ya mi puisiang a po mobile phone atanga lo la pon om mobile atanga an la ka po mo nu mail chu a phe pher nu ya ti chuan anin nei thalak chu mopa u in aizola a print tira chuta thalak lo chuaka chuan mo nu tha chu a plain lo le a pher phe nuai zela a pher dan la ara thla khop mai ramhoi mel hi ang an tia a thena phei chuan a hmai te chu a khideu tur ang te hian a oma anin nei atanga ni thum na vela phei chuan mi pachhung te chuan an mo nu chu rim chi an ti a hmai te po chu a phuhlip tur thin chu tiang zong zong chu a mi pa chuan an poisa mi lowa rim chia po a hre mi lo ani ome heti neu no awang hian aniang ne re lo te a tlan bo de ya tu man a chan chin chui zui ngai na an hrelo an rin dan chuan he nu hi satanic a lo in mang thuk to tak ani an ring tunge ziak tu david zote khopa khata thil thleng ania a rei to viau na in tun thleng hian mi then khat chuan an la soi reve zo thina ke puin ka hriat tan tir chuan mak ka ti ve ang reng hle ani champhai district huam chunga pai te chung ko thil ton ania han thlir kwal zuai te ang pukhwala le anu pui pideng chingi te hi mi fuhuan ngakin anin hlo fathina fapa thariat mi an nei boka fuhuan monga funha ro te chu nipui ania wang in pukhwala chuan athian fai thin ani anu pui piching hian thlama an fapa chu ompuin ei rongilo fashan te alo bol ve thina chutiang chuan an hun tam zok an hmang liam ve thina ni khat chu pukhwalan an wawa ngate le chak ai a khor lai chuan a chak loka a fapa tap thom ni om tak chu a hret atlat maya belchian tuma a han chho la in thom chu a ai chak dewa ain son zel awangin muchia le tuitu sawa a ngain a kir thlak san ta ani thlam a then nu chuan a fapa chu a han ena alo mu hil ti a hriat chuan chote an han ei fela zan mut an han tum chu an fapa thlariat le ko pa chu alo om ta der lo maya an mang ang hle ani khuala athim fel der to boxi a pukhuala chuan a zana zon chu atum ta thut tamaya an fu huan nga hi mual bing dewa omania midang han ruaya an pun turin thil ol ai ni lo awangin pukhuala chuan chuara a silai le acham pui chu in tlaya athom hriat na an wawa kordung chu meichher hum chungin a zota a tuife kal hnu po a thom engma a hriat lo awangin a kirsan le a thlama thlen hnu in an fapa chu kailon hnuaya kom ngal hian alo muwa a pangte an depa alalum thar ani ma se thil mak tak ani awangin pukhuala hian amit mei ruran thina anu pui po uluk zo ka veng tur le thi thlai thin turin a cha bok ani tok phang chu an han pa ngai thin takna a nima se kar khat po a rial ma in pukhuala chuan thil mak danglam tak atong le tatlat mai anu pui pideng chingi tui khai tura athang hlanin pukhuala hi thlama tumbur thei nghilam turin a han kir zoka thlam nam thlaka a fapa chu tu ti hriat lo samwar vo hian a lo oi lo chu a hmutatlat maya akianga batling kung chu vuanin makti takin ading ngoi rengot mai ani a hmel chiang fek foka mu thei ni lo ma se mihring ni turatan chuan thil ni thei lo hiala moi ani ti in pukhuala hian a soi ani chu tlai lam dar nga bor vel ani chutia an nawin om tu ran pa le en kol pui tu anei ti an hriat ta ka chuan chu fu huan chu chua san tha in an hria an bung bel mut bu te khomin anin siam mal lai chuan vaw hrul chin mu phak lo dewtang mei chho danglam tak hian in tlan ngam ani ngat chuan tlan teu in fa kha kapum bilani mai aron ti ta a chutia orol danglam tak mai na pukhuala te aron vota chu pukhuala ngeng chu a chhun hle ni turani pai te pasal tha cha le ral la ka zam ngai lo kap tel tha ka ni hi i poi ka soi ni ngai chuan thu dang ni se hriat lo wang ero chuan u le nau te po anin hai thina ma se he hmun atanga chhuah hi katan le ka chung te ta na ka ti tur ani tlat ti in a chang let ve le a
asilai chu vaulama a hme pu dur nu chuan thawm engmah hriat tur a awm talawani tin chu hmun chu an chhuat san ta ngala an fapa hi tun thlengin ala dama a chak vak hle nin an soya apa pukhuala le pideng chhingi te hi chu an taksa hri che lo wang le kum upalam an ya wang hrim hrimin sangkhat zakua somkua pakua khan an boral ta ani